Hola, hello. Hey, ZPM thalai in FIR an the lut le tarup moya. Pui thei riau moya. Thil ria ta na tha chu kan hoi sar lu tu kan ni mi hrim hrim mai hi mi hring hrim hrim mai hi. Ni kan social media kan mang thiam lo lu tu ngai ka sala kan tho do hi kan soya kan ri pop pop moya mi te to tin kan pu all lova. Ngai dam din na po sa lo om thu la te khan thil chi sang sang mai hi akwa la Facebook te hi ale lama chuan a hlimam phian mai ka tiang thil mu tur thil deng khong tak tak te thurap thla le mak sak pui pui te le thil run thak tak tak te mu tur om reng maya e in tan hlei thei pon ni lawa ama ro chumi poi soi theina le enge mo to ta han in pu pop zel mai hi cho chin lo tha em maya mi in khe san lak du chon hei tu na po ti hian an the lu ta mi som thum pakhat ming an the lu ta profile som thum pakhat profile tam tak mi pakhat account ni in ama khan account pali pa lo siam te ni chonen mi som thum pakhat chon tling lo mai theya a profile pic profile name ro khat su som thum pakhat an ni phot maya an va zawai an rek ni cho an chak lo view in rin ama ma ro chon rek kherang em ti te kha dana train kan enanga apoi mo bera chuan ka mu ve lo ta ka chu heng mi an profile an report ata hian eng nge an po sa eng an soi ti lai kha ya hre ve lo ta chu wang chuan examine view thei lo wa ba ka lo clear fel lo ching fel tu ko ni bok lo wa ko thu ni ko tina ngai to anga ru la ti ani chuan ngai thalok kan dia vini hian kan police na force information report pe kan tuma kan pe tum san bera chu an fia tagin thakal ta maya khan ni zor police in heroin ruilo hong zali somli an mana chumi kain hoya chuan pu henry lan biak singa chundeng an man chung changa ZPM party ten na sak ta do ta pu kan dia tu ne mele in than zon omta ate khan smuggler ten ZPM party chuan finance ani ti te en kan mini sabte po enroll ang hiala puna oma he thili kai ni ZPM party chu ram ro rel na pathian ram lo thleng ro setia politics chia dot manga in bei du lo tu kan nia chu wang son foi nia hian mizo mi puiten thudik an fian ngai theinan ti in FIR thelu tum kan nia tine kan FIR thelu hian mi mala kan va huwe tin la man lova kan king pui party kan opponent party te po hian face kan an du chu politics chia kan ti dot manga in bei te heti ngang chi te hi om to lo se kan dua thiang lim takin kan rama pathian rama lo thena ramina ma son tak tak na tura ro kan rem theinan ta thok tlang la ti kan du dan ani voinen an mani kan bot ka chiang khop maya an the lu tum chan le awang chu a chiang ta hle maya MNF sarkar MNF party an ni ma midang party pon ni sala in rem takin thok khawi la dot le khatiang zonga in veya in tim mol phau lo zong hian kho satlang ila in rem takin na hi thok tlang teng ti khan han som nga la puitling hle maya FIR han thelu chan tura soi kha chu ZPM sarkar hi in thlan lai khan smuggler hawin sumin an choma ti chuan an sum hanga campaign a chekwal vel la an puwa te chuan hong zali somlia nei tu Henry kha ania kan ria ti khan an mana amaro chu ta po khan ZPM min nu lu telan ti chu ta chuan an thelu chan ber chu in pu hing chiat na in ti hing chiat na in ti hing chiat tum na ang chi defamation case khan ina langa case om ji khan a soidana chuan ti chuan defamation case rim hrim a hi pong pot FIR thelu chiam chini lem lova ai an ni hian an pu te thuwa ti ni lo nge ka thalawa legal cell te pon neya criminal complaint jiak sala criminal case an kaltir do ani chuan criminal complaint atangin magistrate in police ka direct don ani asan chu case a hi court magistrate warrant tel lawa in man ngot thei lo na ang chi khatiang chi non cognizable offense an tiang chi khani chu wang chuan criminal complaint atangin courtin allow fi manga ti khan he an thil ron thelu hi khara en chianga in ti ming chiat tumna lampang chi om tlat mai dik lawa chu te khati han tenga exception om zong zong te pon han en anga defamatory ni ngai hian statement hi an ti
ko tin a thu tlinga ngai ani chuan police te kha case register turin atinga ti chuan an va complain te kha an kawanga ting khana kal chho tur ani a ti hian an lut ta direct in police a engten ngan ti zeu yang chu ka hlo an ni hian an forward mai tur ngai ta ila nge ni ti chuan chu thil om dan tu nin alanga tin defamation case sim hi alar ai hin kan fu lo ni ani na ta ka chuan public interest lar ko mai tro puro moile pu Michael Manzola pu Emlal Manzola ten debate po khan public interest te khan soi chem kha min mi pui van tlang that na tur hlok thlan na tur ti ani chuan tu emo khalo soi selena ming lo ti hliau palpo ni sela a thelu reng defamatory ani lo atum wang lo san chu intention he poimo tlat ani hetianga chuan evil intent khan yang criminal intention o mem te lai hi thil poimo ni a ama hrim va do wa ba be ni lo vin mi pui van tlang ta na awareness atan te low in van nan te le an ma nin mi pui van tlang kan that puya kan hlok na tur thil ani chuan tu emo ming lo hliau pha in emo sarkar engem po ni sela ko tat mi in va the lu tin a eng tin emo va ti po ni se defamation case tling don lo khalai te kha ta ila tin judicial proceeding te hey parliamentary proceedings kan ti ang chi assembly house a han personal tak te par hai na tek thin an ni hian privilege ro pui tak mai na wangin an thu soi hi ko ta thu boi lak thei ni lova privilege ro pui tak special privilege in nei ve shima parliamentarian ho hian chulai chun ni van na te po ani a chung te chu ani exception tam tak engem om ve wangin riat chen anga ya tin a statement na hi defamatory ni tur ani in ti ming chiat na in pu ming chiat theina thil ni ngai tur ani a pakhat nga ani chuan tin na ZPM sarkar hi pu Henry phe na hian lo om ni mai lo mo pu te mar hi lo om ni mai lo mo ti ngat kha defamatory tling lo reng ani engi an statement ka shalo rim ta a om le om lo pon shabik lawa an ron zota an va pu mi lawa ni khatiang mai te ni phei chuan ko tin thu takla taka ngain thutling a ruat aina rin am lo fa ma se ka soyang khan enge injia kan thela wa ni hian document dang te pon thelu ta screenshot te khan an print chua ka te khan an submit tel ni om tak ani a chu ko tin lo thi film do na lo examine do na enge anang ti chu na kin kan ria anga ti chuan pani na chuan ka statement na kha mi pui van tlang ria ta soi a the dar public angai ni publish angai ni chuta chon chang sa Facebook an upload chuan publication a kha chuan an criteria pakhata kha chuan atling ve photanga chulai chu hriat tur ni a ka thian pa bula so tuna damdoi chung chaw hem pute te lo in rol ve reng watila tu bula ma soi chok lo sala atling lo te na ni chu khatiang mai kha chu wang chuan uluk taka ngai tu angai ani ti chuan kha an thu soi khan an athu boi nei athu boi the lu tu chung chang ngai kha soyem ti kha poi mo le ta thoi do in ngai bel thei do ni chia si lo kha thil om ve thei ni ta chu wang chuan an ma ni hian tha tiang the lu ngam ni chuan ZPM sarkar hi ming mer ponan lama tu ma pon valam pon ni theya chu wagran chiang tur angai ta ila ti khan eng mo kha essential kha om ve kha po khan chunga ta po chuan an ni po hian thutling ya ko tin ngai tura an ruata an thelu ta ani tha tura ngai la kalzel dan chu kai ni thu ni lawa ko tin ngai tu anga an ni hi chuan hetianga ti an ni ruala party minga tin ni wa hin civil offence la ka ngai than pa lawa tilan England chuan libel le slander hi asan pa in oma slander chu civil wrong ani libel chu criminal offence ani an then sanga India chuan kan then sang lova te khan om top maya mai IPC ama tun a BNS ron om le ka tiang kha India rama kan kal phung chu ni maro chu civil thu boy ang po in CPC dan mang in a thelu ve thei boka chung te chu thilom dan na ni ve chu wang chun mi mal tan hi chuan criminal offence ang han ti chiam ai chuan civil thu boy ang a thelu hi a thapian zo ka chan chu poisa mi va jel va tan tin ngot ai chuan min ti ming chiata min pu chiat man
ka ming that na men ti ming liao man min ti ming liao man te do ta min hek man min pu man te ka min pe sela poisa choi deuh nual se ka tiang zang na dom na compensation in pek ang chi te kha civil thu boya chuan a hrem na ti la ani thina amara chun ni chuan criminal offense angin an ti a ti hina kal tlang tur angai ta ila ko tin thut linga lo ngai lo hi chu ke ni soi pha ka om lo ha ka ngai dana chon a statement a zir kha ni maya a statement ka va mui la chuan soi dan dana om ma na a set ti hi chuan soi huai viau chi lo put mai ni ngai thale lo kang put wang ne lo wa mar chu dot ma be te mi pui ril ru foi koi le bum thei zo nga thim ti te hi tha kan ti lo wangin voi ne hian fire kan the du don ani ti kha soi thei dok me ro se Aizawl police station Every day, we are the children in the community, and they are China. They need a real party to be sort of about the bank. Social media, I think, in Facebook as a real party to help with low. May do the equal Kaya, and how soon don't bet. Soon, no matter it's a campaign, and what hey, Punahido, only in Kenya's real party in July, headquarters on the real party in Minky, Mingy can mine, and not to play. So Mizoram, if we don't have to be high school, make a drink and feeling, and we can start to develop the real party in links to Facebook profile to say they need to get a tar, links up to the Conataria, Facebook profile, tell it and to post the two screens of the okay, but the other time we links to the heat, which was a cut, and to Lama, and that's a letter of the heat that. Anh phu ông tốt là nạn thì có đi đi chọn là đi lấy đi ra ở đó nó số mà chơi giờ sự trở lại cái của sai rồi thì số phần đi ra thì khi là làm công việc mà mình làm là sạch á lại hiện là tập bài của mình sẽ còn sẽ trả thẩm đơn tất cả an evidence from com ne na ron sengal thavio maya te chuan tuna an thelu te ming kha khatiang Facebook lo post tu te kha a profile nei tu te khan an mu ve nge nga he video hi ZPM sarkar ren transparent ang rang viau maya chan chu tu na mi te po hi video in an cover an YouTube channel at upload mai ni alo mu nge don thil hi a viral chak to sia minute ni chung lek hian kan mu thup to mai box sia chu wang chon an ni pon an mu do na ai khai an om hle lawang a then chon an account ten lo deactivate mo ni anga ti bo thak dan khan se lo mo ni anga che chon an han buai le anga an chui chok le nge yang a thil ma po in David sai lo khan chui chok mai te chuan tul khan ti nga police po in mara chuk so yang khan an ma ni nan du dan na case and register man lang ngal ngot thei lo na ang chi thu boy ni miao wangin magistrate in an thu boy thei lo hi thu tlinga ngai lo ai hatanga ani na lo enanga ani hi defamation case ngai ani hi ti police te direct ani chuan police hoi mal langa ti khan an se te anga are lo te an chui chok mai don ani he ti khang account nei tu te kha chu wang chuan ani film khuranga ya right to freedom of speech and expression Indian Constitution Article 19 na party na fundamental rights kan hua kan du hun le kan du na mun soi pop thei na ani lo ti hi ta thakop mai hang hetiang te ani lo chuan kan du kan soyanga kan du na mun kan soyanga a hun le mun po kan thiar chung lo kan ripop pu mo dot kan soy ni mo kan soy lo mo eng po kan soyanga apoi em thei ni ka mi poi soi tur hian tu man
fundamental rights kan nei lo reng re chung te chu hria ta tha sa kho antinan sa kan du zong sa kho biak theina dan te kan nei a Christian sa kho ka biak ka wangin ka sa kho ti lar ka tum na lama Hindu emo Muslim emo vanek vakila chu dan in phal chung lo chung te chu hria ta tha khop maya chu wangin mi do ta pu tur te le mi hek tur te hian he freedom of speech le and expression anti hian chu tiang zalen na chumin pelo ni ti hi hria ta tha khop maya chung chu Supreme Court thu thok no ta pon ni a dan thiam te soi dan pon ni a chung te chu hria ta tha khop maya tu na hian i du chuan kan du chuan hong zali som hong an ti nge ni hemi zali som li chung chang hi a le khabu pon kan chhuat thai article po kan ziak thai i a pamphlet ang pon kan siama kan du dan dan in kan ti anga magazine na te pok a kan chhuat ni enamo drama ma kan chang ni mo kan du dan dan in kan soi thai te chuan an nei tu pa henry hi mel te reng reng atang hian ama po hi dam doi ti du mel mange ati ve mai lo bang mo có mirin zong po ni lo dam doi zor du mel pot put reng reng hi chung te po hi a ring lo a hong zali som li hin voi khatina ni po ring lo ma pon lo ti treu tong chu ti khati i du i soi thai ni khati khang khata khan defamatory pakhat ma om lo wa khatiang khan i ngai dan kha social media a khan irin dan a kha i du chuan tlang takini soi thaya khoya poi post dar thaya ama ero chu he hong zali som li hi pulal hing lo marta ani telani ti khan jek tal chin te chu defamatory ani to achan chu pute te kha nei tu lo ni si lo chuan chu om zia chu ni a chu wangin soi tur chin le soi lo tur chin oma danin mi poi soi tur le mi dingna chan vo va bo chiat na turin he right freedom of speech and expression himin pelo ti ka hria ta tha a ken hria le to chu thu dik soi hian eng ti kong zong ma in defamation case ani theilo ka lai kha hria tur ni pastor pakhat le case pakhat an lo in duat deuh hlek lai kha an lo in hovak lova thom no te po an lo hatlem viau to lai te emo ani lo point thom no hat to mi lo no om du noi te kha va mu ila thala ila post darila he pastor hi chu mi khame bial to chu ni a he mai che hi chu khame in zo thren chu ni a ti in post ila defamation ani lo reng reng ani adik miawa evidence po ama thu dik kan soi chon defamation case an tling lo reng reng chu ni le a chu wangin hriat tu tam tak om ve a ka du soi thei turin zalin na dikna chan vo kan ya Indian constitution in min pe a fundamental rights hian ani te po tin tran kho viau ma ila ni do ta pu tur hian dikna kan nei lo chu ti ni su zala defamation case awangin mi hi thi e lei choi ten emo sel tang ten emo an om fo lawang chu wang chon kan film khuranga ya kan lei kan ven that viau angai ani kan du zong chu kan soyang hoisen takin kan soyanga kan rin dan te kan ngai dan te balak dan tur nge kan hriat ta pon ni anga pa takin kan soi mai tur ni hoisen takin ma se khang khan midang indik na an nei akha an chan vo ve akha vanek lo sela vatlan pel lo sela ani lo chuan defamation case ki kan or mai do na kalai khare tu ni atin defamation han ti hian trong ka soi te na salan tarang se kha tian zai zira han ti ang chi te a huam va ka tin milim kera an man ni soi che theina turang chi siam te pe project te cinema ni mo drama kha tiang chi zong zong kha a huam va ka ni kha tiang manga in ti ming chiat na in ti ming chiat theina chi rang rang ang chi kha chulai chu film khur tur ni a tia thuji ka inpu chiat ringot hi ani lo ti kha ria ila kha mi lo tam tak ka video ni mo zai zir ti ni mo in real par na ang chi in real chiat na slandar ani po in defamation atling vek ani chulai chu seta ila engmani lo he tiang chu tiang kha tiang chu ni ka du ka soi thei lo tingot kha ni lo view lo tu rani chu wangin ke ni special privilege po nei ve chuang lo te phei hi chuan i khoi platform a kan oma
eng nge ka soi tur ti te kan thliar thiam le zola tul khop maya Facebook te hi kan man dan hi afulo em ti he chiang tareka mi be nan te kan manga mi do ta pu nan te kan manga ei mi chen kha chuan rek ta zeu zeu reng ani chen kha ta ro chu a thutling hlatling ani lem lawang a in ti na zong te chu wang chuan film khur tul khop mai eng po ni sala kan in cha do chu I huai sar lu tuk lawila ni te hi pu pup pup lawila thil te ra chiang mang lo hian pos vak lawila him mai chu chu ria ta thakop mai ani lawa sha big ni gan du lu tuk nge kan za lu tuk nge po hi ka lawa politics a in chir the na zong zong te hi arab thak ni chu wang chuan kan in sum ve deuh chu ngai ani henga hian kan lan fual tlat apoi ngot mai tuna hian ko tina thutlinga lo ngaya police ho hi mala tura ti a police ina accused te kan te defendant te hi an aw ni chuan an chak lo viu ka ring ani an zawai hin an rek mai thai ani chu apoi don khop mai chu wangin lo tong trai na sa se lei po eng po ni te sela thu chiang mang lo le thil sha chiang lo a fin fia na po om chuang lo mi in dan anga min khin le ta thiam lo kan chan the na tur ang chi ti pop hi sim ma tha tun la chuan mi kan fing to a mi in thu boi hla boi an la a ko ta ten zol ko zel to ani chung ta chu hriat to ne ma chuan mi zau te chu kan fela kan christian na nen lo in me bok nen ai hri thiam mang ingai da mang chu ti khati chu ni ma sa kan than omania chu mi khami chu nia kan in ti a ma se tu na chon ka tiang kha kan ningot to lo reng reng ani chu wang chuan film khur tha a tin mi ngai dam theina thuk lu tuk le ril tak po nei la mi poi soi theina kan nei chu lo reng reng min ngai dam ze la wang an poi soi tur kan ni reng reng lo chu wang ta po chuan do ta han in pu pop zel te le number 4 nei tu ang ha in pu te phai chu an mai lo ni ani na ta ka chuan an lo pu tak zet an lo soi ka ya engemo a om ani tak tak si chuan khai right to freedom of speech freedom of speech and expression hian a chan in ka ring lo ke chuan right to te kan tela chu wang chuan du soi thei tura zelen na han ti hian du na mun muna emo du na mun muna eng huna po kan du soi pop thei na ni lo ti kha ria ta tha te kan soi nan le ange chu wangin an ni po hi an state manager hian an him chuang lo mai thei him lovin ko thian enge ka tang turin convict ta sala a thang tin ka ringa chan chu in en na na tha nei kan tim do na na tha kan tong tam lu tu ka mi poi kan soi tam lu tu ka dot mu hlum po kan post pop du tu lai se ai mangan tu te một thla anh te an sia mai info ti ra thil mak pui mai te kha eng hi poi thin mi poi kan soi na sa thi na chu wang chon heng ho po hi en tir na turin han rek sala team do hlek la kan zia do mian ka ringa ani lo chuwa tuk zal ngai na po kan om lawa khap dai veu ngai na po hi kan om lawa kan om dan hi mo dan nei lo te po hi kan ang nei kan ni hul ma thil lo thanga kan bo luta rei lo te a re le tu ni te po hi re le wa tang rei lo te ka kan nei dan ani kan boi pui zui rei pe tak lo eng ma re luta re le ron re le wa ka an re le wa ka re le thil dang lo thleng le pun lun le wa ka re le chu ti reng chu ni chu wang chuan film khura tha eng tak hi kan ril ruwa hian lut lawa a hun la ya eng ma tha chiang lawa so ri khlut la ya a por pol le eng ma tha chiang lawa ri tam pola kan tang ni chuan mi poi kan soi fawang chu wangin kan riat lo chu hrelo vila mi zia hi chiarila tok veu ni ti kha kan soi ve rim anga chu wang chuan number 4 nei tu hian pute te an ni ma tu po ni sala an lo pu tel ani ngat chuan
Indian Constitution Article 19 here na chan him lol lovin ka ring ni 19 clause 1 chote kha lo share ta ola nga mo lo en lo bi zau ve dau chin ulang chu chu kan soi ve lo tu ni